tawng chu min tawng chhiat ange tih ai a ni lo. Rethei awm dan che thiam. I rethei chuan Lalpa i auh nasat zia kha chhut teh. Rilṭam awm dan che thiam. I rilṭam chuan Lalpa i auh nasat zia kha chhut teh. Puar awm dan i thiam lo. Hausa awm dan i thiam lo. Dawr dang nei bel leh ngat na chu i tawngtai khat tawh dawn lutuk. Ka thiannu atang ka hmuh chian chu Mizo te pawh kan ni. Dil tur chuan Pathian mah kan kal thin. Natna kan neih pawn kan thlen thin. Nimahsela tawngtai turin Pathian mah kan kal ngai em? Mahsela in tana ka tawngtai na chu tuman in hnawl thei lo. Chuvang chuan khawvela rawngbawlna sang ber ni ka hriat chu thuhril rawngbawlna hna ai pawh hian tawngtai rawngbawlna hi ni. Kan ramah hian thusawitu kan tam em em mai a. Kan thusawi a inkalh lek lek fo thin. He ram hi a dam nan hian he ram hian a mamawh ni ka hriat chu tawngtai mite lo chhuak leh rawh se. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu tawngtaina chuan a lawm thil nasa tak ti thin. Tawngtai thatchhe si rawngbawltu a awm theih. Tawngtai na Setanan rei tak a up behsak tawh. Sunday school zirtirtu a awm theih. Engchen nge Setanan i tawngtai theihna a hmeh mi sak tawh che? Pavalai pawl hruaitu, Kohhran hmeichhe hruaitu, Kohhran committee a tel, tawngtai thei mang tawh lo hi a awm tlat theih. Tawngtai mang lo hian rawng a bawl thei ni. Chuvang chuan Saninah hian ringtu tawngtai rawh tiin kan insawm leh a ni. Chu tawngtai thil tih theihna chu a lo kir leh a nih chuan kan ke pen te hian sual ram a thiat dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan ke pen te hian Pathian ram hi a zauh leh dawn. Ngun takin chhut deuh tlang deuhin ka sawi a ni. Kum tluan hian project tha deuh kan nei vek a kohhranin. Heng kan project te hian Pathian ram a zauh tak mem em. Kan silai kah chhuah hi Setana leh a hote hian an haw tak mem em. Chuvang chuan tawngtai mi kan ram hian a mamawh, mi thiam kan ngah, lehkha zir sang kan ngah, Bible thiam kan ngah a tha. Nimahsela mamawh ber mai chu Setana a huat ber mai chu tawngtai mi hi Setana hian a haw tak zet a ni. Chutiang mi chu he kohhran ah kan awm dawn em? Zanin an ringtu tawngtai rawh tiin a ni kan insawm ni. Unaute tawngtai rawngbawlna hi kei chuan ka dah sang em em mai a. Genesis bung 19 chang 24 kan en te khan Pathian khan Sodom leh Gomorrah khua a hrem dawn lai khan Lot-a kha chhan chhuak nawlh mai ni. Engvangin nge Lot-a chhan chhuah tah khan a rawn inziak alawm. Lot-a kha a fel ve hrim hrim vang a ni lo. Lota kha inkhawm a taimak ve hrim vang a ni lo. Engvangin nge Pathianin boralna khua ta Lota a lak chhuah kan tih chuan Pathian chuan a pa Abrahama tawngtaina chu a hre reng a, boralna khua ta Lota chu a la chhuak a ti alawm. Kawngkha mipui duh tak tawngtai hi bansan suh, ringtu tawngtai rawh. I tawngtai tlat avang khan i tu leh fate boralna khua awm mek te kha Lalpan a la chhan chhuak dawn. A pa a tawngtai avangin i fanu leh i fapa te kha Lalpan a la chhan chhuak dawn. A nu i tawngtai tlat thin avangin i hmangaih te kha Lalpan a la chhan chhuak dawn. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Sualna punzia kan sawi tunlai khawvelah kan fate rui thei thil an ti lo tih hi lungawina tur a tling zo tawh lovin ka hria. Pathian avang pawh ni kher lo hian an taksa fitness avang ringawt a rui thei thil ti lo te an tam lutuk. An piang thar a ni tih na la ni chuang lo. An nunah Pathianin ro a rel a ni tih la ni chuang lo. A lang lo lampang hi Setana hian min awp bet nasa em em tawh a ni tunlai hian. Chung boralna khua awm mek te Lalpana chhan chhuah theihna turin a nu tawngtai tlat mi an mamawh. A pa tawngtai tlat mi an mamawh. I chhungte Lalpan a lak chhuah leh nan an fanu an fapa tawngtai tlat mi Lalpan a mamawh. Chumi te tawngtai avang chuan kan hmangaih te Lalpan a la chhuak dawn a ni. Lalpa si fakin awm rawh se. Ka lehkhabu chhiar keimah thusawi em em mai hi a awm a. America rama rawngbawltu ropui tak a ni. Doctor Rebecca Brown a ni a. Pathianin a hman dan hi danglam em em mai a, Setana betute i Lalpa lama la chhuak turin Doctor Rebecca Brown te chu a hmang thin a ni. A rawngbawlna nung em em mai Pathianin a thawhpui nasa bawk a. Ka chhiar danah chuan tum khat chu. America ram pum huap angah pawh Setana an biakna lama an puithiam nu pakhat hi a rawngbawlna atang a piang thar a ni. Rebecca Brown hi chuan a pian thar mai hi a tawk lo, enkawl chhunzawm a ngai ni tiin a inah a chen tir a, Pathian thu a thei tawpin a kaihruai thin a ni. Elaine tih a ni a awmpui nu chu. Rebecca Brown-i lehkhabu ziah ka chhiar ka thinlung khawih em em chu. Tum khat chu ka tawngtai pindanah Pathian ka auh mawlh mawlh lai hian Lalpan ka thinlungah thu rawn sawi a, ka fanu, i unau nu thar Elaine-i nunna hi min dil rawh tih Pathian aw hi rawn thleng a ti. Kan ngaihtuah chiang a, Elaine-i dam loh ka hre bawk si lo. Hrisel lohna ru ka neih ka hre si lo. Engah nge maw Lalpa chuan a nunna min dil rawh a ti mai le ka ti a. A chhan hrethiam lo tak chungin thahnem ngai takin ka unau nu thar nunna chu Pathian bulah dilin ka tawngtai ta a ti. Thla thum vel liam hnuah ka tawngtai pindanah bawk ka tawngtai laiin Lalpan ka thlarau mit hi min tih var sak a ti. Doctor Rebecca Brown-i chuan Job-a bua thil thleng ang hi ka hmu tlat mai a. Pathian lal thutthleng bulah Pathian fate rawn inlan ang hi ka hmu tlat mai a ti. Chutia rawn inlan lai chuan Lucifer-a pawh hi a rawn lut ve a ti. Chu Lucifer-a chuan Pathian hma din ve leh chuan chiang tak mai chuan ka unaunu Elaine-i chu a rawn hek ta a ti. Bible tawng bulah chuan Diabola tih hi hektu tihna a ni. Setana hian a chhun a zanin min hek thin tih Bible-ah kan hmu bawk a ni. Ka unaunu chu a rawn hek nasa em em mai a, a thiam lohna te, a sualna te. Lalpan khawngaihna hun tha a pe chung pawh a, a bawhpelh hnem tawh zia te, Lalpan chance pe tawh lo tura a hun tha a bawhpelh hnem tawh zia a rawn sawi char char mai a. Heti em em hian maw ka unaunu hian Pathian a lo pawisak loh ka ti a, a ngaithlatu zawk pawh ni mah ila ka lungngai em em mai a ti. Pathian chu dikna rorel thin a ni si. Dik taka ro a rel chuan ka unaunu chu a thi ngei dawn. A nu mai Setanan a lak a ngai tawh a ni, a rawn hek nasa mai si. A duh tawk Setanan a sawi zawh hnu chuan Pathian hi a rawn tawng chhuak a ti. Lucifer, i sawi zawng zawng kha a dik vek. Elaine-i awm dan atang chuan a nunna pawh la thei tawh tur i ni. Nimahsela i kut hmawr pawn khawih suh ang che. A chhan chu Elaine-i nunna dil hian ka fanu Rebecca Brown-i thahnem ngai takin a tawngtai tlat mai a. Aman zir lo mahse ka fanu tawngtai ka chhan a ngai. Chuvang chuan a nunna i khawih suh tih Pathian aw lo thleng a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan hmangaihte awm dan hian a zir lo mai thei. An nun dan hian Pathian pawi tam tak chu a sawi tawh mai thei. Lalpan hun tha a pek pawh hi an pawisa lo va, engzat a tam nge an bawhpelh tawh. A lan dan anga chuan an nun dan chuan an nunna hi la tawh tur awm khawp a, nung tawh kan hmangaihte zing an awm em? Unau te u Setana kuta an boral mai lohna turin a ding lampangah lo tawngtai ve ngat ngat rawh. I tawngtai tlat avangin i hmangaihte i Lalpan a la chhan chhuak dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan tawngtai tlat avang hian kan ram pawh i Lalpan a ti dam leh dawn a ni. Kan nau pakhat hian min zawt a, Speaker, rawngbâwl hian thei tawpin kan pen a sualna thawh hi a chak zawk em em a, lanna chin hi a awm a, kan thei tawp chhuah te hian awmzia awm lo vem ni tiin min zawt alawm. Ka chhang mai thei lo a ni. A chhan chu sualna thawh thawm a ring em em mai a, kan rawngbâwl te hian awmzia awm lo vem ni tih zawhna chu chhan har ka ti. Mahse eng emaw chen ka ingaihtuah hnuah khan ti hian ka hrilh alawm. Tang zel ang aw, tang zel ang u. Keini tal hi tawngtai kan din tlat lo chuan kan ram hi a chhe zo mai ang. A tawpah tawngtai a ding tlat kan la awm a nih chuan kan ram hi a la chhe lo tiin ka sawi ni. Inchhungkua sual hnathawh a nasa viau mai thei. Biakina rawngbawltu ni mahla Pathian ram in inah a thleng lo mai thei. Chutianga nasa inchhungkua buaina awm mahse tawngtai mi i la awm tlat chuan inchhungkua kha a la chhe lo. Nangmah kal tangin inchhungkua Lalpan a din thar leh dawn a ni. Ringtu tawngtai rawh tih zaninah ka insawm leh a ni. I tawngtai theihna kha tawp tir miah suh. Setana chuan hmeh mi sak che tum, ti chhiat sak che tum, tawp tir che hi a beihna lian ber che leh a thil tum lian ber chu a ni. A rei deuh pawn beidawng suh, bei zel rawh, tawngtai zel rawh. A lo thleng ngei dawn tih hria la nghak zel rawh, bei zel rawh. Daniel-a hi tawngtai lamah hian a van pasal tha tak em ka ti a. Ni 21 chu ngeiin Pathian a au a ni. Ka thil tih ka sawi lan tumna lamah min ngaihsak lo ula. Ni 21 hi chaw ngeiin ka tawngtai tawh alawm. A na mai lo em em mai a. Kar khat hi chu a tih ve theih maiin ka hria. A kar hnihna chhoah hian rilṭam ai mahin eitur tui deuh deuh hi mitthlak hian a rawn tam duh a. Chu chuan ṭawngṭai te mut te hi a ti har zual em em mai a. Daniel hi ka ngaihtuah a, kar khat zet zawt chawngeia an dil te khan beidawn hi awm tawh. Ni sawm an ṭawngṭai te khan ni sawm lai ka dil tawh Lalpan min pe dawn lo aniang tih te hi a awm hle in ka hria. Ni 15 an ṭawngṭai te khan a bi kim leh tawh. Lalpa hian min tihsak dawn lo aniang a, kan chauh hun ang te kan beidawn hun ang te a pal tlang viau in ka hria. Ni 20 an ṭawngṭai te khan ni 20 lai ni tawh a bi kim leh tawh. Lalpa hian min chhang dawn lo aniang a tia chauh a beidawn hi a hun hle in ka hria. Nimahsela Daniela chu beidawng lova ṭawngṭai ngat ngatna chuan ni 21 na a ṭawngṭaina chuan van indona chu a su pawp ta hawk a ni. Vawiin engchen nge ṭawngṭai a i din tawh? Thla ruk em ni? Kum khat em ni? Kum thum em ni? Setana hian a beihna lian ber chi chu ṭawngṭai thei tawh loh tir che thum. Beidawn tir che tum. I ṭawngṭai thei tawh lo tih chuan intlawm tawh. A chhana la hmu lo mah la, i la ṭawngṭai ve fan fan zel chuan in la tlawm lo a ni. Amen. Lalpa si fakin awm rawh se. Setana la hneh lo che u. Chuvang chuan zaninah hian ṭawngṭai theihna chu Lalpa hian min pe kir leh se ka van duh tak em. Engchen nge hmeh beh sak tawh che, a up beh sak tawh che. Ze Lalpa thlarau chu ni ṭawngṭai theihna i siam thar sak leh che se. Bible pawn ṭawngṭai tur hian min lo fuih nasa em em mai a. Ka rawn chhiar leh ka chhiar lan tak loh te pawh tlem kan chhiar lang leng. Efesi bungruk chang 18 ah te khan ṭawngṭai leh dilna tinrengin eng hun pawh thlarauva ṭawngṭaiin Aw kha mipui duh tak ngun takin an ngaihtuah teh pahnih rawn sawi ṭawngṭai leh dilna pahnih rawn sawi zel. Philippi bungli chang rukah engah mah mangang suh engkimah ṭawngṭai leh dil pahnih a sawi tlat a nia. Hei ni ka rawn hai chhuah duh chu. Pathian chunga beisei na a nei tlat a, Timothea thawnkhat bunga changa a chhuna zanin ṭawngṭai leh dilin a awm fo ṭhin. Bible hian ṭawngṭai leh dil, ṭawngṭai leh dil a rawn ti char char a ni. Mi tam tak chuan Pathian hian a thil dil te, Pathian laka beiseina sang tak neih te hi tih chi lovah an ngai ṭhin a ni. Kei chu ka ṭawngṭai zen zen lo, Pathian hian thil ka dil mai mai lo tih te hi intih fair nan deuh te hian an ngai ṭhin in ka hria. Ṭawngkhat chu chhung inkhawmna ka pa hian mak deuh maiin hun a hmang a. Kei chu kei ang misual Pathian in min chhandam ngawt mai hi a hlu ka ti lutuk a. A ropui ka ti tawh em mai a, Pathian hian ahin thil dang engmah pawh hi dil en ahin ka en tawh lo a ti a ni. Ka dil tawh ngai lo a ti a, mak hi ka ti em em mai a. Chhuinkhawm laia lo va tawng ve kha rem si lo a, chhuinkhawm kan zo chauh ka nei pah chuan ka pa engvang nge Pathian bulah khan thil ka dil duh tawh lo i ti a ka ti a. Aw, kei misual min chhandamna pawh a hlu lutuk a, thil dang han dil belh vak hi ka inthlahrung tawh alawm a ti a. Ka pa chu ka zawh let a, ka pa nih leh Pathian chu i ren deuh em ni ka ti a. Ren lo ve a ti a. I hman dak i ring em ka ti a, ring lo a ti a. Chuti singa te ka dil duh tawh lo i tih. I sawi dan leh Bible in ziak dan i nang miah lo. Kan Pathian thu chuan a fapa meuh pawh ui lo min petu chuan thil zawng zawng i a thlawnin min pe phal tih a sawi a ni. Chuvang chuan kan dil hi Lalpan a phal a ni, inthlahrun loh tur. Bible an dil ro, dil ro, dil ro tih hlir hi a tam em em mai a ni. Tlang takin ka sawi ang, in kohhran ina min sawm tawh a, ka thusawi thin dan pawh hre tawh in ni. Tlang takin ka sawi ang. KTP hian cheng sanga chauh pawh min peh se. Pulpit tlang a ding ka ni hi Pathian in ka rilru hria. Vuina pakhat mah ka nei lovang tih hi Pathian leh kan team te hian an chiang khawp ang. A chhan chu kan nunah hian Pathian min kaihkhuaina hian mihring lakah hian beiseina sang tak hi ka nei vak ngai lo a ni. Kan thianpa pakhat hian ti hian thil a sawi a, kei chu kei aia la ropui hi ni hian ka hria a. Pathian pawh hian engmah hi min pe lo mahse Pathian lakah hian beisei pawh ka nei ngai lo a ti a. A leh ta em em a aw, a va han sang rem rem em ka ti a ni. Ka thianpa nia rawngbawltu ve tho ni, midang chanchin chhe zawnga ka sawi tumna lampang ni lovin rawng a va bawl te reng reng hian rin ang pawisa an lo pek loh hian a lawm lo va, a vui ziah mai a. An kohhran len nen hian ka rinai min pe tlem tih te hi a ching a ni, ka thianpa nia. Ka bulah sawi leh mai te hi a ching a. Chulai kan an lohna bulah ka sawi chu nang chu i mihringpui te hnenah te kohhran ah te. Tute emaw hnenah beisei i nei thin a nih kha. Pathianah zawk beisei i nei lo hlauh hi a dik lo ka ti. Kei chu tumah hian he kohhran hian cheng sanga pawh min pe lo mahse vuina ka nei lo. Mihringa beiseina ka nei lo. Lalpa zawkah beisei kan nei hi a ngai ni tih hian ka sawi thin a. Hei kan ramah pawh kan mu tan niin ka hria. Kan ram sorkarah te, mi hausaah te, mi thil ti theiah te beiseina sang tak kan nei a. Kan beisei anga lo thlen loh hian kan vui thin. Chuvah chuan Kohhran hote hian mihring ban chakna rin ai chuan Lalpa beiseina neih hi kan thiam a thain ka hria. Lalpa laka beiseina nung kan neih te hi a sual miah lo. Lalpa laka thil kan dil te hi Lalpa hian min hnar reng reng lo. Dil rawh u, dil rawh u a ti mawlh mawlh te kan ni. Engkimah tawngtai leh dilin in duhna chu chu Pathian hian a lawmthur khil tel zel in thlen zel rawh u, dil rawh. Kan dil loh avanga kan hmuh loh hi a van tam tak em. Lawngtlaia thu ka sawi a, he thu chah tho hi. Peter pakhat chuan inkhawm banah mi rawn chip baih a, ka van lawm tak em speaker a ti, enge ka pi awmzia ka tih chuan i pa ang chiah kha ka nia ti. Ka natna hian damna pawi Pathian bulah ka dil duh ngai lo. Nimahsela i thusawi atang khan dil ro Isua min lo ti lawm. Lalpa chu fakin awm rawh se. Damna chu kan dil ta mai a. Kum thum ka ke ka bai tawh hi ka dam asin. Bible chuan in dil lo avangin in hmu lo a tih hi a van tam dawn tak em. Taksa damna kher lo ah pawh unau duh tak sorkar ah emaw, mi lian te ah emaw, mihring chakna emaw, kan thenawm te ah emaw, kan chhung te ah emaw ni lovin Lalpa zawkah beiseina nung hi nei thar leh ila. Midang va biak that ai mah pawh hian Lalpa hnenah kunin i tawngtai thin ang u. Chu chuan thil nasa tak a ti thin a ni. Nasa takin Pathian hnathawh kan nunah a lo thleng fo thin. Kei chu ka fel lo, ka sual ti suh. Lalpa hian misual tawngtai a chhan hi ka hmu hnem tawh lutuk. Misual dilna ngaihthlak hi ka hmu tawh. Tawngkhat chu mak ka ti em em chu. Kan veng hlui mi nu pakhat hi a na em em mai a. Amah hi kan naupan tet atanga awm tha vak lo thin hi a ni a. Ka hriat sual lo chuan TB natna in a tlak bawk a, HIV positive a ni bawk a ni. Doctor in a dam chhuah a ring tawh lo va, ICU ah an dah a. A chhungte bulah chuan minute khat te te velin zuk hmu rawh u, a dam lai hmelin hmuh duh chuan a ti tawh a. Mahse a nu chuan Frederick-a'n a tawngtai loh chuan ka hmu ngam lo, ka hmu duh lo a ti tlat mai a. A fanu thi tur hmu hman lovin a liam ka hlau avangin ICU ah chuan LRM Hospital ah a ni a, kan zuk tawngtai sak ang e ka ti a, ka chhuk thla a, ka tawngtai sak a ni. Tah chuan Pathian hnathawk ropui tak mai chu ICU ah chuan a lo thleng tlat mai a, a lu chungah kut nghatin ka tawngtai zawh chuan midang ka tawngtai sak ta zel a ICU awm ho chu. Pathianin chumi zan chuan a ropuina a lantir a, ICU a damlo awm zawng zawng chu a ti dam vek a, a tukah damin an chhuak vek a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan damlo dang kut nghat a ka tawngtai lai chuan ka pan ber a chu a khawl hi lo ri ta vak mai nurse ho rawn tlan khawng nghal a. A na zual ni tura ka ngaih laiin nurse te chuan a van mak em em, hei a thaw rawn pangai leh tlat tawh. A mar a pangai leh tlat tawh, a mak lutuk an ti chul mai ni. Nurse pakhat chuan mi rawn ko a, Frederick, i tawngtai kha aniang. A bulah lo ding rawh, tawngtai leh teh min ti a, ka tawngtai sak leh ta. A bulah ka ding ta reng a ni. Thi tawh tur an ngaih chu rawn harh leh ta tlat mai, a rawn meng ta. Mi rawn en a, min hre lo a ni tih chu ka hria. Ka tawngtai sak leh a, rawn harh leh zel mai a. Min en a tu ngei nih a rawn ti a, Frederick-a kha ka nia ka ti a. Min lo hre em em mai a, a rawn nui chhuak a, hlim takin ka in en reng a ni. A hmui a phun a phun mai a. Enge maw sawi duh chu niang le ka ti a, phun leh thin ka hre pha si lo. A hmui bulah chuan ka beng chu ka zuk dawh ta. Thi tep tawh an ngaih rawn harh chhuak leh chuan ka beng ka zuk dawh chuan Frederick sahdah i rawn ak mial em? Khumah ka mu rei tawh lutuk a, ka kai a da lutuk tawh a, i rawn ak mial em hei min ti a. Ka ngei em em mai a, a chhak lawkah chhungte an tap an tap a, khalai a sahdah mai an dil chu dam tha pangai chu ni se engtin nge maw nawr chhunzawm nawk mai hi chak awm ka ti a, a that pui reng reng lo mai a damna chan te kha tungkhat chu bawngkawnah sawn ka hmu a, bottle chhia hi zawng khawm leh a, a tih thin dan hi a khal leh a, a rui leh dawn a ni tih ka hre chiang em em mai a, chulai ka thinlung alawm chu Pathian hian mi fel tawngtai chauh hi a lo ngaithla lo. Misual tawngtai pawh lo ngaithla a chhang thin tih te ka thinlung ah lo awm a. Chuvang chu inthlahrung miah loin Lalpa bulah dil rawh tih hi zan ka sawi duh. Fapa tlan bo ah ngei pawh khan a nau misual kir leh kha a pa khan tihsak a van chak chiang em. Zan ka unau duh tak Lalpa hnenah hian dil rawh. Mihringa beiseina neih ai chuan Lalpa chunga beiseina neih chu a tha daih zawk a ni. Chuvang chuan kan Pathian chunga beiseina nei a nghah veng veng hi a nuam tak zet. Tawngtai Lalpa hnena dil hi inthlahrun lo tur. Nimahsela engtinge Bible in min hrilh? In dil a in dil dik loh avangin in hmu lo. In dil a in dil dik loh avangin in hmu lo. He thu te hi Pathian in min zirtir alawm. Ka nun hi khawih em em mai a, ka tawngtai dan te hi ka thiam phah. Pathian khawih che thei hi pakhat chiah awm a ni tih te ka hrethiam ta. Chu chu Isua Krista chauh hi a ni. Pathian khawih che thei awm chhun hi. North Vanlai phai khuaah rawngbawlna kan nei a, kan team hi kan tam lo a, pakua chauh hi kan ni mai a. Kan indaih lo em em mai kem a lut khan tha hnem si a. Kan team ziaktu ber helai tlar hmasa a kawt ha hi kan team ziaktu a ni a. Camping kan neih lak loh lai chuan khawsik in a man a, khawsik hluah mai a na em em mai a, a lak loh atang chuan a khawsik chu a harh chhuak thei meuh lo va, a mu hlun reng mai a ni, an mang hi ang khawp mai a, camp a lut ten in hriat theih nan dam lo leh bawk chu Ruatte kha a ni, Ruatte hian ngaisang khawp mai a, a dam lo a mu hlun mai a, kar hnih kan camp na pawh a dam thei lo. Kohhran upa te zawk an rawn kal a, an rawn kan reng mai, damdawi chi hrang hrang an rawn pe a, nurse te rawn hawi a, a dam thei lo. Kohhran committee ho beidawng tawh chuan hospital ah kan zawn lut mai dawn em ni an ti thut tut tawh mai a, ka duh reng reng lo mai a. Kan rawngbawlna zawkah damna beisei a rawn in zawn luh lai a, kan team member zawk hospital a zawn luh kha ka duh reng reng lo mai ni. Ka tawrh a ni lo bawk a, ruat te tawrh a ni bawk a, ka tawrhpui thei rei khawp mai a. Kan zawn lo ang. A theih chhung chu tihian awm rawh se ka tia chaw hi ei thei mang lo. Kar khat chhung vel kha chu eng vak mai a hre reng reng tawh lo. Kan team pawh kan mang ang a, kan zak tan tlat tawh mai ni. Kan rawngbawlna damna lo thleng thin tih te a rinhlelh awm riau hian ka hria. Kan team secretary ngei pawh dam thei lo mai chu ka mang hi ang a ni. Kan team mang ang lutuk chuan a mal malin tawngtai sak ro te ka tia an tawngtai sak a, a dam thei lo. Inkhawm kan ban te kan beidawng lutuk hi kan din hual a, ban te kan phar a, hnehna te kan puang a, a dam thei reng reng lo. Kan bei nasa lutuk a dam thei lo a ni. Tungkhat chu a khan hlihna inrini zan inkhawm a thu ka sawi zawh hian Thlarau Thianghlimin ka hnenah thu lo sawi a. Tun thlengin ka hmingin engmah in la dil lo tih Pathian aw hi rawn thleng a ni. Ka hmingin in la dil lo. Hunah te ka sawi fiah thiam ngem ka hre lo. Ruatte lu chunga kut kan nghah khan a zahthlak zozai tawh lutuk tih hming ten Pathianin tidam turin kan beisei thin. Kan inmamawh ta em mai amah tel lo chuan kan tih avang ten kan tawngtai a. Kan chingchang perhtu ber a ni a, tel lo chuan kan indaih lo tih hming ten kan tawngtai a. Nimahsela chu mihring thil tih zawng zawng chu Pathian khawih che pha hi a lo awm lo tih ka hre ta. Mi tam takin damna an beisei thin a chhan chu a nu pawh dam lo tawh a ni leh zel a dam lo chuan ti hming ten Pathian khawih chet kan tum a. An re thei tawh em mai an khawngaihthlak zozai lutuk ti hming ten Pathian khawih chet kan tum a. Mihring thil tih Pathian khawih che pha hi pakhat mah a awm lo. Rawngbawltu pawimawh tak a ni tih hming te. Unautu kan rawngbawlna te hian Lalpa hi a khawih che pha miah lo a nia. Mihring thil ti tling zo pakhat mah awm lo. Kan felna te chhuan tlak pakhat mah awm lo. Kan retheihna te pawh hian kan harsatna te pawh hi unaute u tling tawk reng hi pakhat mah lo awm lo. Chuvang chuan Pathian khawih che thei pakhat chiah awm a, chu chu Isua Krista a ni. Isua avangin ka lo la tawngtai lo tih ka hria a nih chu. A tawp khar nan chuan Isua hmingin tih chuan kan khar ziah. Mahse a vang kha Isua vang a lo ni ngai lo. Kan indaih tawh lohna avang te, a zahthlak zozai tawh avang te, dam tawh se kan duh tawh em avang te, hospital ah lut lo se kan duh avang te a lo ni. Isua vangin kan lo la tawngtai lo tih ka inhmu chhuak ta a ni. Chu thu keimah rawn thlen chuan ka huaisen em em mai a, pindana ka luh hian a la hre reng ang, ka tawngtai hmain Ruatte i dam dawn chiang lutuk hi ka ti nghal a ni. Tichuan ka va lut a, lu chungah kut ka nghat a, Ruatte hi kan mamawh avang a ni lo, tingtang perhtu kan mamawh avang a ni lo. Isua Krista chuan a sualna leh a natna zawng zawng a lo phursak vek tawh avangin Isua Krista avangin damna lo thleng rawh se kan ti ta a. Unaute u, a vang Isua ni ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Isuan ruatte natna a phurh tawh vang, a khawsik a phurh tawh vang, General khawmte zingah pawh in lungngaihna chu Isuan a phurhsak tawh che vang, in natna tinreng kha Isuan a phurhsak tawh che vang. In manganna leh in lungngaihna zawng zawng pawh Isua'n a phurhsak tawh cheu avangin, Isua avangin damna lo thleng rawh se. Hallelujah! I fel vang a ni lo. Rawngbawltu pawimawh tak i nih vang a tling zo lo. I chhungten an mamawh tawh em vang che kha a tling zo lo. Isua'n i natna a phurh tawh vangin, Isua'n a phurh tawh vangin nang chu Isua vangin damna lo chang ang che. Isua vangin thlarau thil i mi khawih che rawh se. Isua vang zel chu ni Pathian hi kan khawih che ni. Unau te u, Isua vangin Lalpan mal min sawm thin a, kan fel avang a ni lo. Isua avangin misual tawngtaina pawh Lalpan a ngaithla thin. Isua avangin Lalpan kan chunga zahngaihna lantir leh thin a ni. Chuvang chuan Pathian bula thil dil hi inthlahrung suh. Nangmah vang a nih chuan inthlahrun hun a tam dawn. Nangmah avang a nih chuan i dawih hun a tam dawn. Nangmah avang a nih chuan i tlin loh hun a tam dawn. Isua chu a pangngai reng a, Isua avangin Lalpa chuan i tawngtai a chhang thin a ni. Dil hi Pathian bulah inthlahrun lo tur. Nangmah avanga malsawm tur che i ngai nih chuan avang chu i ni har ngawt ang. Chuvang chuan Isua vangin Lalpa Thlarauin san inah ngei pawh hian khawih che rawh se. Isua vangin i natna tinreng pawh Lalpa Thlarauin chhui chhuak che rawh se. Isua vangin i lungngaihna zawng zawng pawh chu tunah hian lak bo lo ni rawh se. Isua vangin Pathianin khawih che rawh se. Dil hi inthlahrun loh tur dil rawh u tiin Bible-in min hrilh mawlh mawlh a ni. A tawp lam ka hnaih mai ang. Bible hian ngun taka min hrilh chu tawngtai leh dil pahnih sawi a ni. Engah mah mang ang su engkimah tawngtai leh dil. Tawngtaina leh dil a tin rengin eng hun pawh thlarau a tawngtai, tawngtai leh dil a sawi zel. Pathian chungah beiseina a nei tlat a, a chhuna zanin tawngtai leh dilin. Unaute u makin ti ve em? Tawngtai leh dil. Kan dil hi tawngtai chu ni mai lo em ni? Kan natna kan thlen te, kan harsatna kan thlen te tawngtai chu a ni mai lo em ni? A nih mai loh vang a ni ka ring, tawngtai leh dil tih hi Bible ah uluk taka a ziah kawp tlat. Tawngtai chu enge awmzia ni ang? Heti hian a tawp kharpui chu ka tum a ni. Tawngtai chu enge awmzia ni ang kan tih chuan natna kan nei avang pawh ni miah lo, harsatna kan tawh avang pawh ni miah lo, Lalpa chu kan Pathian a nih avanga amah nena inpawlna kan neih thin te, Amah nena len dunna kan neih thin hi tawngtaina chu a ni. Unau te u, dil tur chuan tur lui kan ngai lo. Natna leh harsatna kan tawh chuan mittui tlain Pathian hnenah kan tlu lut a. Tlaivarin kan dil a, chawnghain kan dil thin. Nimahsela chung natna leh harsatna kan tawh ni a lo thlen loh chuan tawngtai turin Pathian hmaah kan kal ngai em? Amah nen inpawl turin Pathian mah kan kal ngai em? Amah nen leng dun turin Pathian mah kan kal ngai em? Nge dil tur chauhin Pathian bulah i kal thin? Tawngtai turin Pathian hmai kal ngai em? Tawngtai leh dil thin turin Bible chu min fui a ni. Ka thiannu pakhat hi Aizawl Bazar puiah sawn dawr lian tak nei a ni a. Covid khan a sumdawnna a khawih chhe em em mai a. A bungraw lak sa a hralh thei si lo. A lakna ten ban ṭhing tawh a dawr ba zawng zawng nen a phur hi rit em em mai a. Aw ngaihna hre lo hi mi rawn phone ṭhin. Mi rawn phone hlek tawh hi chu a ṭap zel mai a. Covid lai a ni a hman bawk a mi rawn phone reng mai a. A tawpah phei chuan ka la seng tawh lo, a ṭap leh dawn tho a ni tih ka hre tawh a, ka la seng tawh lo. A phone kan pick up loh ten WhatsApp message hi mi rawn thawn a, a ṭap bawk a ni ka ring, ṭap lai lim te hi mi rawn thawn a. Nula ni bawk a, a ṭap viau a ni hi ka ring a. Ka lukham hian hun lai pawh nei ngai mang lo ti khawp khan a tap a ni. A pui awm mang e hi ka tia. A phone ka pick up tum te in khawi a ngei awm ka tia tawngtai tlangah ka riak lut te an tia. Ka van tluk lo em aw ka tih chang hi a tam a ni. Engei tih tia kan zawh te hian chawnghei tawngtai ka nei te hi a ti mai thin a. Ka van tluk lo mang e. Harsatna tawk mahse an nun hi a van hmuhnawm tak ka ti rilru thin a ni. Covid boruak an reh a bazar ah thawmhnaw lei turin ka kal ve a. Ka duh a kawl em tih zawh ka tum a, ka phone a, a pick up theih miah lo mai a. A hnu daih ah mi rawn phone leh ta, i van buai tawh awm ve aw, ka phone pawh i la hman tawh lo va ka ti a, ka thiannu chuan, Frederick, tunlai chu buai tak hi kan ni, kan dawr kha ka inhawng leh pangai tawh bawk a, customer hi kan ngah em em mai khawp a ti. Chuvang chu i phone pawh i ka lo hre lo a ni kha ti a ni. Thil pakhat zawh chak deuh mai ka nei a, a ni leh thiannu, tunlai i tawngtai dinhmun hi eng nge ni chiah ka ti ta zauh a ni. Ka zawt deuh thut bawk a niang, Ui Frederick min zawt phut a ti. Tun thla hin ka tawngtai awm pawi ka la hre lo. Zingkar hian dawr hi ka inhawng hma thin se tlaiah hian ka inkhar har thahnem ka ngai lutuk hi. Ka haw chuan ka lo chau tawh hi, tun thlain ka tawngtai awm pawh ka la hre lo a ti a. Ka thiannu bulah chuan thiannu Pathianin dawr dang chu a pek che ka ring tawh lo ka ti a. Tikhan tawng chu min tawng chhiat ange a ti a, ai a ni lo. Rethei a awm dan che thiam. I rethei chuan Lalpa i auh nasat zia kha chhut teh. Rilṭam a awm dan che thiam. I rilṭam chuan Lalpa i auh nasat zia kha chhut teh. Puar a awm dan i thiam lo. Hausa a awm dan i thiam lo. Dawr dang nei bel leh ngat na chu i tawngtai khat tawh dawn lutuk. Ka thiannu atang ka hmuh chian chu Mizo te pawh kan ni. Dil tur chuan Pathian mah kan kal thin. Natna kan neih pawn kan thlen thin. Nimahsela tawngtai turin Pathian mah kan kal ngai em? Amah nen inpawl turin Pathian mah kan kal ngai em? Amah nen leng dun turin Pathian mah kan kal ngai em? Zanian ka unau duh tak, natna i neih chauh a Pathian mah kal thin i nih chuan i na reng mai ang tih te hlawmin ka hria. Harsatna kan tawh chauh Pathian mah kun thin kan nih chuan kan tawk reng mai ang tih a hlawm. Ka unau duh tak he thusawi kan ngaihthlak zawh hian tawngtai theihna thlarau chu kan zingah lo thleng leh se ka van duh tak em. Kan nat vang pawh ni lo, kan harsat vang pawh ni lo, amah chu kan Pathian a nih avangin amah nen inpawl turin a hma kan kal thin. Amah chu chibai buk turin a hma kan kal thin. Amah nen leng dun turin a hma kan kal thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ringtu tawngtai rawh. Engchen nge i tawngtai theih tawh loh? Engchen nge i tawngtai theihna Setanan a u beh sak tawh che? Engchen nge nung taka Pathian nen in inpawl tawh loh? Chu chu lawm kan tlukna in tan thin. I tawngtai theihna a tla hniam a nih chuan Setana thlemna hi a chak telh telh mai anga i do zo lovang. I tawngtai theihna a chak a nih chuan eng anga nasa beihna pawh lo tawk rawh. Eng anga harsatna lung pawn lo deng che pawh ni se, i hmelah Lalpa vantirhkoh hmel an hmu dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tawngtai thil tih theihna in min thuam lai chuan kan mittui a tla lo a ni lo, harsatna kan tawk lo a ni lo, natna hi a kiang a ni chuang lo, kan na te hi a dam a ni chuang lo, buaina la ngai reng. Min deng sawk sawk a nih pawn unau te chu tawngtai thil tih theihna chuan Stephen-a te a hliah khuh ang khan min hliah khuh tlat mai a. Na chungin kan hlim thei a, mittui tla chungin Lalpa kan fak thei a. Hne theih loh nun chu keimahnia a lo lang chhuak thin a ni. Setana hian min beihna chu kan tawngtai theihna hi min hmeh mi sak a tum thin a ni. Min up be sak a tum thin a ni. Tina tawp ka khar ang. Kan team hruaitu Kanan Kohhran upa khu A hnenah hian ka leng nasa thin a, kei chu miin a len hi ka thiam lo a, ka lenna tam lo bawk a, ka len tawh hi chuan tlaivar pawp ten ka leng thin a, ka thiam lo tak tak a ni miin a len hi, nula rim te pawh hi ka thiam lo, tlaivar pawp hian ka leng mai zel a, ka leng khat bawk a len tum chuan kar khat aiawh te khan ka leng thin a ni mai ang ka ring. Ka leng rei thin bawk a ning an nu zawk hian Frederick naktuk a tih tur i neih loh hian i rawn tlaivar ringawt zel a, keinin tih tur kan nei lo an tiin neitute hi min hnawh haw chang te hi awm a ni. Ka leng thiam lo ni mi inah hian. Chu kan ko kan kan team hruaitu pa an inah Pu Dawma a nia. Duh ka neih chauhin ka leng ngai lo, mamawh ka neih chauhin ka leng ngai lo. Amah nen inkawm turin an inah ka kal thin. Amah nen titi tur ten chutiang taka inkawmna leh inleichinna tha kan nei nih chuan ka mamawh ka sawi hi a ngai pawimawh em em thin. Unaute u Sanin atang hian zir ila ka duh em em mai chu natna kan nei lo a nih pawn Lalpa chibai buk turin a hma kal thin rawh. Harsa dai tawk miah lo a nih pawn Lalpa nen inpawl turin leng dun turin a hma kal thin rawh. Chu Lalpa nena leng dun thin te dil chu Lalpa hian a lo ngai pawimawh thin. A lo chhan sak thin a ni. Ringtu, tawngtai rawh tiin zanin ah hian ka insawm a. Chu tawngtai thil ti thein chu he kohhran ah hian a lo thleng leh a nih chuan he kohhran hi nasa leh zawlin Lalpa thlarauin a chenchilh ang a. Chu tawngtai thil ti thein chu lo thleng leh a nih chuan kan kohhran ah hian tu dang eng dang mah kan ngai lo ang.